Zpm chungchang kan sawina hmasaah khan an hun bul lam leh an party chhunga harsatna thleng te, chu mi an kal pelh chhoh dan te kan tarlang a. Kan thusawi tawp lamah khan zpm chungchang kan sawi leh tur hetiang hian kan tarlang a. A lehpekah chuan tun hnaia chhuahsan ten an beihna hrang hrang te sawi pahin an tihfuh tawk loh nia lang te, an hma baka awm nia lang leh mipui hnena an inzawrhna an policy hrang hrang te pawh kan la rawn chip chho zel turah ngai ang tiin kan sawi a. Amaherawhchu heng thil te kan sawi hmain sawi hmasak ngai awmin a lang a, Chu chu zpm in hma an rawn sawn chhoh tak deuh thut dan chungchang hi a ni. Zpm boruak rawn alh chhoh takna chhan kha uluk taka ngaihtuah let hian mla tanga an leader Pu Lalduhawma rorel lai mnf lamin an ban sak tak kha niin a lang a. Ka ngaihdan hi min pawmpui lo leh min tawngpui lo tu tam tak in awm mai thei a, chutih rualin min pawmpui tu leh min tawngpui tu pawh in awm ve tho chu ka ring a. Khatia pangngai taka an kal chho ve bek bek kha mnf hruaitute khan eng nge an hriat ni? House lama zpm leader chet danin an thin a ti ur deuh nge? A tawi zawngin sawi ta ila, mla atang khan an ban ta ringawt mai a, Pu Duhawma sawi dan takah a zpm lutuk tih kha an ban chhan ber, a tawi thei ang bera sawi dan awm chhun a ni. Zpm Chief Minister hual laka khatianga rorel lai an che ta mai kha engin nge maw lang aw tiin vawiin thleng hian ka la ngaihtuah thin. Mla tling ve dangte nen khan Election Commission of India lamin an phut ang dan an zawm famkim hman loh avanga Independent candidate anga ding, mahse zpm candidate ang veka mipuina an ngaih flag leh symbol pawh inang tlanga inthlan chuh an ni a. Sawina hrang hrangah zpm mla ti veka sawi an ni a. A dan leh hrai lamah an banna chhan kha lo dik ta pawh ni se, a bantute khan mipui lakah an insawifiah zo dawn chuang lo tih kha an ngaihtuah duh lo nge an ngaihtuah lo hrim hrim tih hriat hi a chakawm hle in ka hria. Khata tang chiah khan mipui ngaihven em em ni lem lo zpm kha an rawn chawi larin mipui ngaihven berah an rawn chhuah ta chiah a, mla tanga an ban tak zpm Chief Minister hualin mi zawng zawng khawngaih rawn a rawn hlawh ta mai emaw tih turin a awm zui chho ta bawk a, inthlan hun pangngai a la hla em em mai bawk si nen. Danah chuan mla seat a ruahin thlaruk ral hmaa inthlanna buatsaih leh ngei ngei a ngai a, loh theih lovin mla tanga an ban tak Pu Duhawma seat ruak hnawh khat turin inthlanna buatsaih leh a lo tul ta a. Zpm lamin an hotupa bawk thawhchhuahpui lehin mnf lamin an rawng huai MP hlui leh an Vice President ni lai thawhchhuahpuiin fakna chi tinreng hnamrun hnasemtu ber tih ang duang te nen Aizawl West One rangva mual vel chu an nui a zang ngawt ang tih ang duang te a campaign in Chief Minister hovin thapui chhuah mah se inthlan result a rawn chhuah meuh chuan Pu Duha bawk chu hneh takin a hma aia nasa zawka thlan tlin a ni leh ta tho tho a ni. By-election-a rorel lai party-in opposition party an hneh loh tum hi a thleng ngai lo tluk a ngaih a ni a. Rorel lai party te tihsual vang liau liauin a thleng a. Mizoram political history chik mite chuan a vawi hnih thlenna chauh niin an sawi nghe nghe a ni. Kha khan zpm muthlu a kai tho a, zpm thlatlia ka ti dam a, zpm party chhunga inngeih lo te zai khatah a luan khawm tir a, mipui khawngaih rawn a hlawh tir a, mipui thinlungah zpm chi an kui ṭiak a. Inthlanpui, General Election, hun kan thlen dawn meuh chuan zpm party chu mipui ngaihven ber party-ah an chhuah ta der mai chu a nih hi. Khami atang khan zpm leh Pu Dua hian mipui lakah thil an tisual thei ta lo emaw tih mai turin a awm chho tan ta a. Zpm leader hi a hun hmasa lam te thlir chuan a sawi loh tura ngaihsawi ching ve tak, tisual ve leh khut khut thin a ni tih kan hre vek ang a. Chutiang zawng zawng pawh chu mipuiin an ngaidam ta vek emaw tih mai turin Sawi-sual palh leh tihfuh loh palh a neih tum pawhin opposition lamin langsar taka mipui hnena tarlana hrilh tum thin mah se mipuiin an bengkhawn duh tlat lo. A tawi zawnga sawi dawn chuan mipuiin an ngaidam vek a ni ber mai a. Heta tanga lang chiang ta em em chu khawvel thil taka ngaihtuah chuan zpm chawi liantu chu mnf hi an ni tih a ni. Zpm hruaituten kan thawh a ni lo, min thawhsaktu a awm an tih an tihna chhan pawh hi eng dang niin a lang lo. Pathian chu sawi lo a leng ni ta se la. Zpm leh Pu Dua hian eng thil pawh ti se, mnf in a mla nihna atanga an ban avanga mipui thinlunga khawngaihna phone vel sympathy wave avang khan mipui hian an khawngaih a, an ngaidam tlat a ni. Khawngaihna kan sawi uar viau a, chutih rual chiah a pawimawh chu thawhrimna a ni. Zpm social media platform hrang hrang te keu let hian kha khawngaihna phone vel dawngsawng tur khan Pu Lalduhawma hi a lo thawk rim em em mai a lo ni a, Mizoram hmun kilkhawr ber thlengin a tui phone lai taka len deng turin a zin kual char char a, Hruaitupa ber a thawh rim miau chuan midang tan zel thel taka lo awm theih ni bik hek suh. Thathona leh phurna namen lo nen a te ber thlengin an ri vut vut ta mai a ni. Hmun hrang hrang atangin zpm an zawm ruih ruih a, headquarters-ah an inlawm lut mawlh mawlh a, thawkhat lai phei kha chuan zpm zawm duh lawm luh beisei Zoram kil tin atang khan an tam deuh nge a ni. Kan inlawm lut seng rih lo ni ber. Remchang hmasa berah lawm lut turin kan rawn kal ang, tia zpm hruaitute tawngkam hriat tur te pawh a awm hial a nih kha. Chu chuan tun hun hi a hruai thleng ta ni berin a lang a ni. Khatih lai zpm boruak kha chu pui tak a ni. Inthlan dawn hnaia thleng atan a it awm dawn hian ka hriatpui khawp a, a rik khan an ri vut vut a ni ber mai a. Zpm pawh an kal dik famkim reng bik lo. Khatia an boruak a rik vut vut lai khan vanduai thlak takin an mla Pu Andrew-a a boral hlauh mai a. A bial tuirial bialah loh theih lovin by-election neih a lo tul leh ta a. Serchhip by-election chak boruak la reh hma Zpm boruak san chhoh lai la ni bawk nen, chak leh ngei tura mipuiin an ngaih laiin an phur ta lutuk nge a tir lama boruak sang tak nei chung si khan a tawp lamah an zuih ta a. Khatiang kha ni lo phei sela chuan tun ang hunah hi chuan 20 23 inthlana chak tur hi inrinsiak ngai lova chiang nghal mai tawh tura ngaih theih hial khawpin zpm boruak hi a rawn lian chho hmanin a rinawm tawh a ni. Khami tum khan a ruka zpm lo tan em em tute leh mi tam tak beisei loh danin an slogan an au hla ka tih mai kalphung thar pelin an che a, mipuiin an ngai a. An duh loh kalphung hlui ang tho kha kha inthlanah khan hmang ve ah mipui hian an ngai tlat a ni. Chu chu an tlak chhanah an puh bawk. Tin, candidate set a fuh tawk lova ngai an awm bawk a. Candidate a an dah kha a chhia tihna ni lovin zpm headquarters a mi tam zawk ten an la hmelhriat loh mi thar party mi pawh la ni lo by-election meuh a an dah khan a hmaa thawh hona tha tak a ti bo a. Serchhip by-election dawna phur em em mahni sum leh pai senga campaign te tha a ti thum zo niin an sawi bawk a. Tun tumah hian kha mi tuma an candidate tho kha he bialah hian candidate atan an dah leh a. Tunah chuan Headquarters mite hmelhriat a lo ni ta bawk a, by-election lai ai ngawt chuan boruak pawh a tha chho tawh tura ngaihpui ta ila. Politics ah hian mar taka boruak kaltir reng hi a lo har ve hrim hrim a ni maithei. Phur deuh chang te, tlak hniam leh deuh chang te a awm thin niin a lang a. Zpm pawh tuirial by election a an tlak hlim kha chuan thlatliak ang hne hne khan an awm emaw tih mai tur a ni a. Rorel lai mnf lamin an hotupa mla nihna an ban sak boruak kha khami zungzama kha La awm lo phei sela chu, la cham bang lo phei sela chu hritlang benvawn nei ang maiin an awm zui hial te pawh a rinawm hial a ni. Zpm van neihna em em chu election lo awm leh thin kha a ni bawk a. Kan hre vek anga Kohhran inkhawmpui an neih ang deuh hian political party tan chuan election hi an khawmpui ve ber a ni mai a. Zpm pawh nguaiin han zuai viau dawn thin mah se election kha a lo awm leh thin a, kha khan a kai harh leh thin niin a lang. Rorel lai mnf lam lah zpm hotupa an ban avanga mipuiin an huat rawn tawh sa nak a laiin mipui ei loh tawk lek lekin an lo awm ve leh thin a. An hotupa kam chhuak reng reng khan mipui thin a ti rim ta vek mai emaw tih tur a ni a. A kam chhuak a fuh hlei thei lova, lak kawih tur leh nuih zat chanin mipuiin an chang thup a ni ringawt mai a. Chutih lai karah Congress party lah an tho kang hlei thei bik bawk si lo. Thil thlen dan hrang hrang te chhut let hian zpm hi van nei tura khuanu ruat te pawh hi an ang thei rum rum hial a ni. Hun a kal leh hret a, Lunglei Municipal Election neih a lo hun leh meuh chuan zpm Thazawi Zualpui a lo reh fel leh hman tawh a. A tih lamah phei kha chuan phur ang pawhin an lang lo, sawi leh sawi hnu. Political party te tan khawmpui chi khat kha a nih ve miau si avangin bahlah takin an ti ve trawk trawk tak meuh meuh ni khan a lang a. Inthlan dawnah meuh erawh chuan Serchhip by election-a an phurna kha kaih har awmin tan an han khawh leh ta tak tak a. RTPCR khawl leh kawng chhiat avanga Lunglei lama mnf mla te chet chhiat lai lo ni kher kher bawk nen Rorel lai ni siin mnf kha seat khat mah la lovin an arte lukawn ta mai a. Kha khan zpm boruak mu hnu rawn kai tho lehin muthlu hman lo tawk turin Aizawl lamah Local Council by Election neih a lo ngai ve chhen bawk nen chutah Chief Minister bial chhungah ber kher member zawng zawng thlan that ngaiin a lo awm leh kher leh. Zpm candidate zawng zawng thlan tlin ni a, an han solid leh ta thak mai te khan an vawiin boruak khi an rawn thlen ta ti ila kan sawi sual awm lo ve. CM bial kher ni lovin ITI leh Durtlang ang khan member pakhat lek emaw thlan that ngai te ni ta bawk sela chuan a boruak a dang deuhin a rinawm a, CM bial kher a nih bakah Local Council thar siam ang deuhin member zawng zawng thlan that ngaia a awm kher te khan boruak a ti sang a, zpm an han solid leh kher kher te khan zpm tha thar a pe leh a, hah thei lo ang maiin an chet leh pur pur theih phah ta ni berin a lang a ni. Tichuan, kan thusawi zawng zawng khaikhawm nan chuan zpm boruak ti liana chhem alhtu ber chu mnf an ni ti ta ila kan tisual lutuk awm lo ve. Hetia kan tih rual hian Pathian malsawmna an dawn te, an hruaitute thawhrimna te kan hmuh hmeih chuang miah lo a ni tih hria ila. Hetih rual hian an khingpui tur mnf leh Congress hi party lian an ni a, thapui chhuahin an la che lo tih hre tel ta ila. Thapui chhuaha an rawn chet ve hunah tuna zpm in boruak an neih ang hi an keng tlang zo kher angem tih pawh hi hriat a ni lova, inthlan a hnai chho tulh tulh anga Mizoram politics boruak vir vel hi a ngaihnawm chho tulh tulh dawn a ni. Awle, kan sawi tam leh ta viau e. A thui lutuk hmain he michinah hian rek bung leh phawt ta ila. A lehpekah chuan sawi hual kan neih hrang hrang te sawina hun kan nei hman tawh turah ngai ila. Hun hi neih a har em em mai a. Duh ang pawhin kan rawn tifamkim thei thin lo va, thil thleng hrang hrang sawi tur tam tak awm mah se, hun kan neih tawk loh avangin sawi lovin kan liam tir leh mai thin a. Kan rawn sawi ve ang chhun chhun te, kan share buai peih lo a nih pawhin like leh comment tal kha min lo pek sak ve leh hram hram ula, in ngaihdan leh hmuh dan te rawn sawi ve bawrh bawrh bawk ula, zpm dik tawk lohna lai nia in ngaih te, party dang dik tawk lohna lai nia in ngaih te, party dang chet fuhna lai nia in ngaih te, tin an tih fuh tawk lohna lai nia kan hriat hrang hrang te, tin an tih ve loh tur atana in duh te engkim mai kha a leng vekah ngai ila. Ka thlir dan leh hmuh dan dik tawk lo lai tih in nei a nih pawhin khang zawng zawng pawh kha rawn sawi hreh miah lo turin ka ngen leh vek che u a ni e.